ole tunruma chuan Robert West chunga thina rap thak tak thleng le an chui chhuah dan ngai nom tak mai chan chin kan ngai thla ho le don ani Robert West te hi US cheng an ni a naupang thang duang tak ni chawin kolei sa chhuah meu chuan fit ruk le in che ruka sang ani to ani a u hi US Army ni in a u chuan anaw Robert West chu Army ni turin a fui na sa hle thina West chu azirna azo hnu chuan US Army ni tum chuan a in tlar ve ta ni ta chuan van nei thak tak mai in atling ta hlau maya reilo te a service hnu chuan sipaya atran na a meiche pakhat Teresa yi sipaya tang ve thau nen chuan anin tong ta a Teresa chuan fa pathum lai lo nei to in pasal then to ani ti chu a hril lok nge bok ma se chu ti chung chuan West chuan a nei ta thowa anin nei atanga reilo te a chuan naw an pai ta a fa pa du om tak an nei nge ni chung ko hlim tak ni in chutia fa an nei nu chuan Teresa chuan a hna chu ban sanin Robert chuan ala chhun zom renga chuti lai chuan Teresa te nu fa chuan sum sen tlem na mun tur bera an ngai Michigan chuan anin son ta ni Michigan anin son kum hi Robert West kum li a service kum chia ani boka a hloba ka bonus dollar sang sari adong nge ni chumi bonus adon mang chuan Michigan an in lua ho mek chu an lei ta a abang chuan silai lei a tumbok ma se chu tiang a lei the na license chu a nei lo wangin a thian pa Kenneth Zubika license mang chuan silai chu lei an tum ta ni ma se Kenneth chuan a lei na tur poisa thotran ni ma a penge nge turin ati a zana an pani chuan silai leina a abang turang chuan zu an indun ta a ti chuan zu ina an kalna club chu zandar somle chan vea chuan an chhuat sana chumi tuk jing chuan Robert West sanu chuan West chu vabiak tumin avakol ta a ma se lo chan mai lo wang chuan a buai ani a ringa tlai lama kol le tum chuan phone chu ada tari a chumi jing vek chuan Teresa chuan alo vakol ve boka ma se chumi trumpo chuan kol chu a chang theita chuang lova a kol non deuh sek nuwa po kol chu a chan theitak lo wangin amang angru deuh hle nge ni ti chuan tlai lamdar ni le chan vea chuan Phoenix 911 operator chuan kol adong ta a ta chuan mi pakhat chuan ka thian pa hi a in that ni in ka hria ti in aron beta a operator chuan ama in that ani tak tak mo I chiangem athito tak tak mo ti in a han zot vele ta a kol tu chuan a chian thu le a apartment chabi a kol thu te a thian pa chu are ema wanga a apartment a avakal thu te in chung alu nuwa chera thu in alowin kap hlum ti te amar phu po a om to lo thu te le ama po avo vek to thu te chu a hril ta a operator chuan ani le tunge I hming tia azo chuan Kenneth Zubika ani thu chu a soya chumi hnu chuan anin biak na chu an ti top ta ni ti chuan police te chu 911 operator in call adon na hmun lampan chuan rang takin an kal ta a police te chu a hmun an va thlen chuan Robert West chu a thian pa soi ang chuan chera chuan thisen nen alo om nuai maya chu mai baka a thut na buldo kana silai mu alo om baka chanchin bu alo om boka a thut na chungzona ceiling chu silai mutlang na ni om tak chuan alo chenwal bok ti chuan police te chuan nu chuina na tangkai tur thilpoimo hrang hrang an ti fel hnuwa ruang chu zirchian turin an thon ta ni an zirchian na atanga alandanin alua chuan silaya ka na an hmu baka athi ma in zuwa in ani ti chu aruang an zirchian na atang chuan an hre theya chutia an zirchian hnuwa chuan
zu te alo in awang chuan mani in thatani ti chu an pom dan chu ani ta ni Robert West athi atanga darkar sompanga hnuwa athi thu hril tur chuan asipai tran puite pahni chu zual kowinan kal ta a Teresai chuan anin kota kar kongkhar in khari le kalri a riat chuan athin phu chu arang le a an kongka chu ronkik datin Teresa in kongka chu awa hon chuan chung a pasal sipai tran puite pahni chuan thu riat nuam lo tak mai an ron ken thu le a pasal chu athi thu te chu an ron hril ta a Teresa chuan rang tak chuan tu tha nge ti in alo zot wata ma se sipai pahni te chuan chang lovin an kal san vele ta ni atu ka chuan we sathi na chan chin chu mitam takin an lo hreta a ma se we sa hra chiang tu reng chuan mani in thatani chu an ring thei lovani anuwa chuan police te chuan thu zo fia turin we sa thian pa Kenneth Zubik chu an hruai ta a ta chuan Susan Hay si chuan thu azo ta a chung ten silai leisak tu ni in an soi chia Adam lai munung ber tu ni in an soi bok chia chu mai ba ka arwang huma saber tu ni in an soi bok chia chung zong chu thu di ka ni empty in azot ta a o di ke ti in Kenneth Zubik chuan a changa ani chuan athi don zana inin biak na chung chang hi ka zot le don chia tia asoi chuan Kenneth Zubik chuan arui thu le anin biak dan engma a hriat chian to lo thu asoya ti chuan hei si chuan kha silai kha iron da don nge police ka ko don ti I thon hi ila hria em ati chuan Kenneth Zubik chuan a hriat thu le ama nge in a thon ani ti chu a pom thapa heta hian we sa chuan aman ka pevek to chea engma isoi buai thei om to lo ti in a chan ba ka ethil ti dan ten om tak hi ka chung te po ka hrilang tia a chan na chu alo om boka hei si chuan chung thil chu engwanga atira soilo nge ani azot le ta a Kenneth chuan athi na a nu chui na na thil poimo ani arin lawa wanga soilo ni in ain soya hei si chuan dar som pahni le chan vevel thleng inin bia a ti thu a soile nu chuan Kenneth Zubik chuan thei to pati hlima tum thu le ma se a thei lawa wanga hetiang thil hi thleng ta ni in a soya an interview chu minute som thum hnuwa chuan an ti top ta ni chumi hnuwa chuan ko chuan case chu kharin Robert West chu ma ni in ti hlum nge yani ti apom ta ni ma se chu tia ko tin a chung thu a rel hnu po chuan Robert West chung te chuan ko ro rel na chu an pom theilova ukil Thomas Wardy chu ruain chu ta chuan Thomas Wardy chuan ma ni in that ani chu aring theilova a chan chu Robert West chuan a in leina zong a pek vek ba ka engma bil pek theilo le leiba anei lova ril ruha awanga mani in ti hlum ani theilovani engemo thu hnu chia anei lo ba ka lie detector manga test nei chu Kenneth Zubik chuan adu lo le zela wangte chuan mani in ti hlumani chu an ring theilovani chumi hnu chuan Teresa chuan a ina an vakalna chuan Robert West a game khelna chu a om lo thu a soiba ka chu a game khelna om lo chu Kenneth Zubik a fapa chuan a lo man thu te chu a soiboka chu Zubik a chuan midang leisak ni in a soibok chu mai ba ka Teresa chuan Robert West a chuan lukham pahni aya tlem a kham ngai lo thu soin ma se a pasal ruma an vakal chuan lukham pakhat chi alo om thu a soile bok chu mai ba ka West a thian tha tak mai pakhat chuan West a chuan silai aka reng in a veilam zonga aka thin thu a soya ma se West a thia an va mu khan ading lama silai lo keng ti chu an hrele bok chu tiang zel chuan anukil chuan thu chiang hretur chuan evidence om tur te chu a chui ruta char chara
Kenneth Zubika thil ti ani theina om a hmu mai bik lo wangin rei tak chung chu a chawl le nge ani Masia hnu fea chuan a chui zel na atanga alandanin anrin hlele zual ema wangin case chu kota ngai tua thale turin an dil ta a police lampo chu chui chhun zom sak le tur chuan an nge ta top mai ani police te chuan chu case thuruk om te chu chui chu angei tumin an lo be le boka ta chuan chu ukelin evidence atana ala khom zong zong atang chuan police te chuan an han chui chhun zom ve le ta a Kenneth Zubikan silai aleisak wesan in tha na na man silaya chuan munza a somriat lai maya Kenneth Zubika fingerprint an mutatlat mai le chutiang te an muta ka chuan Kenneth Zubika chu man anile ta thu zofia ani baka ama ngein athat nia an rintlat to awang chuan an handop tran ta ta chuan Kenneth Zubik chu tang theilovin a in puang ta ni Kenneth Zubik chuan ti hian a soita khamizana anzu inzan khan an holam chu in hial buain message lama avauzui boka chumizan vek jinglam dar khata chuan wesa apartment a chuan vakalin ta chuan wesa chu alo rui hlea a chera phuar betin a silai le sak chuan a khabeya kapin mani intilum ang theiber tur chuan ada tani chumi hnu chuan a game khelna alak sak baka alu kham pakhat chuan akuta thisen kai vel a rufai le ti soin aruma alet san le tani in asoya chutia a in puan taka chuan wesa case chu ngai tu that le ni in Kenneth Zubika chuan kota chuan thiam lo changin tual tha thu buai siam sak ani license diglo taka amhana wangin kumsomli zel tang tura achung thu rel sak ani tani ole tuntruma tan chuan khati zong kha nile phot sela video le peka kanin mule theu don nia hun manuam vekule